August ni som ni panga kumsang ni som pathum khwa thim deuh thet to Puerto Rico Aguadilla Trangchuan United States Customs and Border Patrol thlo na chu routine mission nei turin a thlok chuaka chimthlang lama tanga thil eng sen dang maktak mai ron thlok hi pilot te chuan mo in thermal imaging camera manga anan en chiang chu he thil hi an mo an en chiang deuh taila thirmum metallic sphere engemaw hi airport bulnaya hian a thlok kwala ti chuan a hnu loka tuifin riat lampanin peisei lo lutuk thil a thleng video hi kan en chian chuan he object hi tui chunga lutin a chuak le hei chau alani lo he object hi mun nia an then le boka he tiang ti thei tur technology hi khovela hian alom lo ti chuan minutely don nuwa he object hi mu thei lovin a pok len ta ani USO unidentified submerged object an ti hi Puerto Rico khuan an mutam zol pika kumsang kan sakwa somkwa chhovel khan Navy helicopter pilot pakhat chuan training exercise an nei lain tui noya hian thil engamolian takkal hi alom muto opoka han en mai hi chuan Godzilla te po kha ang deuh reu he video hi engi a special big na kan ti chuan sarkar thlona ame dollar makta tuai chuang man infrared camera na alak fu ania engi ani chia ti chui chian theina tur tam tak aom zona masaber chu video hi atakani nge yemti ania scientific collision for unidentified aerial phenomena and head Richard Hoffman chuan screena GPS omna mun tarla na hi radar minen hian ainang chia chu wangin video hi alemani lo ti chu achiang ate Hoffman a team te hian he object temperature hi hriatan tum le a ani hian he craft heat signature le video frame chunglama lo lang leya bong then katte heat signature chu anan khai khina video hi avar le adum shade zan hi somnga paruka thenin heta tang hian bong te ho temperature le he object temperature hi a hriat theita he object hi degree pali vel ani hemi omzia chu jet engine exhaust ina lumna pek chu islet sompanga lum he object hian a pe chuak ti na ania hetiam thermal signature hi ala hriat ngai lo thu le thlona ti kalna propulsion system ang chi chu aman ve om an thelo pok ti chuan he thil len zong hi hemi frame mang hian an thre chuak le ta pixel atanga an han chu tin he thil hi holtlanga fit thuma tanga fit nga vela lian ani ante Hoffman chuan balloon ani lo ti chu kan chianga ko chaklama tanga darkar khata mel som pariat vela chakin thli hi aron tle lain he object hi thliron tle na lampanga hian a thloka chu wangin balloon ani lo ti hi chu a chiang ate ani chuan drone ani thei mai engem aviation expert Tim Macmillan chuan engtin nge airfoil tel lo angle tin zone nei lo le thanei boxi lo hi olsam takin a thlo thei atia drone chu ani lo ti a chiang le phot sawa hi ani thei mai engem ti in zo na om le a Hoffman chuan sawa le thil dang chi sang te thermal signature an en hian ein mil tu ro mang hi om lova hei chu hriat chian lo unidentified ani ti in helai munami hi ani lo atibok ngai dan hi chi sang om thea balu nemo mihring siam aircraft ani depo kan ring mai the heti lai hian tui chunga tangron chuak le lut the ani pa ka an thren dar the boka soifiana mumal tak om lo wangin UFO ti ba khi chuan ko dan dang om lo ane kumsang hi som panga July thla ania North Carolina Alamansa Independence Day lomna hun bot sai nein tol chung mi pakhat chu achung tenen barbecue ein hun hlim tak an manga halmoi te halin chupa chuan tlai pum chu Vana halmoi halte chu thlerin hun manga chuti lai mek chuan halmoi aya moi le maktang lam zok thil mu anei ta tlat mai classic orb shape chi UFO chu Vana alowin lara hetiang UFO shape chu alarin alem tepo om ve nual he footage arin tlak na pakhat chu minute riat ayari ma ain lara
a mu atanga minute ruk le chan ve vela chuan he object hi mun nia ronin thren darin secondary lo te hnuwa anwai zoka pakhat hi pahnia ein thren dar le he orb hian thla nei lo baka anorkal tu propulsion engma anei lo poka achak zong hi soithiam har sate ulek ma se commercial pilot te ho chuan darkar khata mel zanga vela chak vel ni tura an ngai he thil mutupa hian athil mu chungchang hi enge ani chi hriat tumin an hnaya military base a depo avazota ima sela voini thleng hian channa alamulo ni in asoi video analyst Mark D. Antonio chuan he object che vela thil omte hi zerin bulhan trana boruak sang taka omani ti chu achiang phot safa ero anilo atia achan chu safa te hian an mania hian hetiang en khal reflectivity hi an nei lova mun sang taka po safa hi chu amu sual theilo ate chu tiang bokin thlona emo drone emo anilo ti achiang boka achan chu thlona le drone te hian eng signal an pek chu don hian Federal Aviation Administration dan an zomangai ate dan pa ngai thleng thin entirnan arsi thlok meteor he ani hanti donila Vana acham rei boxe meteor te ang hi chu mit khap kar leka an liam mai thin Mark D. Antonio chuan han en chiang le dewa he object anin thendar hnu hian an eng pek chu dan hi adanglam hret hret awangin weather balloon ani rinna ane weather balloon te hi UFO anga mu sual te po thil om ve the ania Roswell UFO tla an soi te po kha thu nei tulam te chuan weather balloon chuin an lo chua to heti lai hian he thil hi eng tin nge ein thena kong sang sanga akal chua thei ti hi soi fiana mumal tak aum lo thong atmospheric science professor Dr. Diana Hans chuan he thil hi weather instrument ani arin omlo adia parachute te takte manga ronchuk thlatrin an ni pa ka hetiang anga eng hian eng hi an pechuak ve zo lo tin meteorological nen hian inzomna anei lo ati vetlat enge ingai dan di vele safa emo thlona ani taksi lawa chuan weather balloon hi ani thei mai engem thil ni thei chu ania maro chu anu local weather service tena he thil mutupa an hril dan chuan helai bora hian weather balloon hi an da lo hrim hrim te an soi January ninga kumsang ni som pasari Italy rammonglam Salento acheng music teacher pakhat Lucio Margiotta chuan zandar sarile minute somthum pariata Vana thil maktak loin lar chu video in a record mongchangin he thil hi cigar shape ang hian afan sei tiala akum zong afanin atopa donut shape ang hian ein chiam chuak a eng pek chua chu a hringa tangin avara ein thlak boka a bodon nai lama hian arong le pian hmang chu a tir lama mi ang hian ein thlak le van lam kan thlir chuan thil engemaw mu sual thei turang chi hi chu thil tam tak oma entirnan arsi eng tak tak drone satellite le meteor te po anoma heti lai hian video a kan mu hi chuan a engama ang lo Lucio video hi Italy ram chunga thil makmu turum zinga chuan atharlam ber pol ania Roman thonthua chuan pathian te chu van boruwa ka hian eng danglam tak mangin anin lar fo thin Roman historian Livia Khan van boruwa ka spaceship ni om tak eng phut mai amu thu aziaka ma sang lemzia painting a depo thleng thlok thei ni om tak entir na lemzia hi aum bok kumsang kha zakua somnga pali October thla khan Italy rama football game khel lai chu Vana UFO lowin lana wangin match ti top aloni to Vana spaceship ni om tak mutu eyewitness hi mi sing khat chuang an om ani ti chuan kumsang kha zakua somsari pariat December thla khan New York Times chuan Italy chung van boruwa ka donut pian mang object engemaw an mu ni in alo chua to bok Vana hian thil bial mystery ring an ti hi an lo mu to boka ima sela hi chu meikhu atanga ronin siam ani ti hriat chua ani Italia hian UFO chi sang sang an muna sa thin le a tuna mi he engin thlak thei po he eng thil chi nge ani ta kang le
Khochin lam expert Diana Hensuan video han bi chian hian khwa hi a thalea chum tlem chu langve pok ma se a hun lai hian eng thil ma a thleng lo electrical activity endirnan trek le thlipui a tho om mu tur om lova chu wangin trek la ti vel manga han pu ngot thei ani lo ati Hensuan ni che vela ring om train heilo le sandok an ti tenen hian in som na han nei a ring deu mizotena sarzam kan tiang hi chu kan mu theu toin arinoma thlapok hian sarzam hi an nei train ni atanga eng local hian van boruak sang takom ice crystal an chun fu khian heng eng local te hi alo dang koi ta thina eng pe chuak tu light source che vela eng a hin sem dar chia khan sarzam an ti hi alo in siam chuak ta train ani chen khat chu UFO ang theu tein an lang trina heti lai hian tunami hi chu adang lambi klat sarzam chu ni se a eng ron chuana light source a ber thla emo ni khi kan motor ania tuna video a hi chuan light source hi om ta tlat lo ani astronomer le video effect designer Mark D Antonio chuan Lucio hian a camera hi magnification sang berin azuma heti anga hi chuan frame chunga lo lang te hi an ni na lo ang takin an lang dang lam thei ati thung cellphone camera mangalak ania zanlama lak ani bok nen camera lens a hian bolhlo engamote po om mai thei atia focus alu le a chhuarwal hian lens hi a hnong ang dewin alanga heti anga hi chuan object te hi danglam tak tak angin an lang thei ate heti lai hian di Antonio chuan a eng pe chuak tu ber light source hi khoi tang local nge ni ta ang ti ero chan na anei thei bik lo laser emo spotlight chu ni se chum vela hian engkal hi mu thei tur ania khwala athiang tha box si hi amak na lai anita ani tun thleng hian Italian sarkar hnen atangin he video hi official taka soi fiana alom lova enge ani chiati afin fiana tur alom lo wangin UFO ti ba khi chuan soidan dang om lo ani